Lenglen hun a han pel a, chutia zan a kai vang lai chhoh tawh hle lai chuan a thlen in kawngka chu a rawn ri ta rak rak a. Chu veleh pi veli ti ti tui lai chuan a fanu chemi chu a han tir thuai a, kap chemin hawihhawm taka lo leng lut rawh u tia a lo chhawn var hnu chuan tlangval pathum lai hi an rawn lut ta ṭham ṭham a. An zingah hian palian tawr luah mai. A hmai tlang lah ser deuh nuau leh biangki deuh vut hi a rawn tel ve a, he pa hi a pian a tawr ang bawkin a fu ke lah a lian. San erawh a sang lutuk lo thung a ni. Chutia an rawn luh hnu chuan hawihhawm takin an titi nghal bawrh bawrh a, an rawn luh hnua an thut rual hian Kapchemi chuan Darkula chu thlek zovin, Hei kan Valupa Kuzatawia pawh a rawn lawi tak hi. Ani kan val upa meuh hi zawng tute tan pawh a nel awm a, kan khaw dai deuh leh val upa nihna hoh thei khawpa tlangval chhuan tlak meuh a nih hi, a ti sep a. Darkula chuan chu pa ngei chu a han melh bing nghal chat a, he mi hnu hian ti ti phung leng te vawrin a rin ang ngeiin he val upa hian a nihna hi a phawk zo tih piah lam a ni ta hawt mai a. Zatawia hian titi lah a la kai thiam em em mai a, a han nui huah huah thin leh a fiamthu kam lak te reng reng chu a dak hlarh vek mai a. Khawlian Valupa tih takah hetia a che zi reng reng a dik vei thlup hi Darkula hian a hmuh hmaih lo hle a. Mahse he Valupa mitmeng hi tap mei eng thlarah hian a chik avangin a chhungril lam hi a hrisel lua lem lovang tih hi Darkula hian a hmu tlang reng mai a. Mahse mihring thluak fing Darkula hian a tawngkam leh a chezia a veng nghal chat chat zel a, a tan a him lo thei thil reng reng zawng Darkula hian a veng hmaih hauh lo a ni. Bawktlang khawva lupa Zatawia chuan Darkula chu a kawm nel hle a, Zatawia hian Darkula hi a kum a naupan dan tur te, a chezia te chuan eng mi zepumi nge a nih tih te pawh a chik hle a. Mahse hei tak hi Darkule hian a ngaihtuah hmaih loh thil a ni miau mai a, Zatawia rawn hruai pahnihte lahin Darkula chu biak sek pahin an nui kik hawi reng mai a. Hetih lai hian Pi Veli pawhin Darkula khual lutuk tur hi a veng thiam ve hle a, a fanu Chemi lahin an vai chuan rual taka biin Kan khawval te hi zawng kan thlamuanpui teh thin a nia. Ral ah an ni vena hnuaiah hian kan muang em em a, hei bak bak a khawmuang in ben bel leh chuanna tur awm lo khawpa min muan hian khaw nuam an siam a nih tak hi ti ten a lo inrawlh ve leh zauh zauh thin a. Darkula lain a mitmen dan nen lam a inveng a ni ber a, tunah hian rawl thar mawl ve tawp ang maia a lan miau avangin a huaisenna inphum pawh hi Bawktlang Valupa Zatawia leh a ṭhuihruaite hian an hmu thiam ta mang lo reng a. Hei vang hian Zatawia hian rawl thar satliah leh khualbuan atan pawha tlak mang lova a dah titih ta deuh reng a. Mahse nula rim an nih miau avang hian Valupa Zatawia hian Darkule hi a chhaih kual duh mai bik lova. Zawlbuk Lawipuiah pawh a sawm nghal thuai a. Heti an inkawm nual hnu hian val upa rawtna ang hian Zawlbuk pawh an kai ta a ni. Darkulan Bawktlang Zawlbuk a han kai ve zet zawng ropui a ti danglam hle a. Sawi fo tawngin Zawlbukah hian khawtlangval rual te hi an ri luih luih reng hi a ni mai a. He mizan pawh hian Darkula hian a thlenin nu pi velin a puan kawp thuah tur a ken tir te chu kil khatah a pawm khawr ṭat mai a. Tlangval leng rawn haw mek te lahin an rawn nuih pah deuh fo mai a. Zawlbuk meipui lah chu an chep eng hle a, zanrei lamah an rawn lawi kim tak meuh phei chuan an thu mum mum thei hial mai a. Heti an lawi kim takah hi chuan Val upa Zatawia ngei chu a rawn ding chhuak thim deuh muk a, chutah Darkula chu melh zuk pah chuan, Khaile! Hei zanin chu khual rawl thar kan lawi luh avangin khual buan kan chak hle ang tih hi sawi lova leng kan phur zualna siamtu zawng a ni mai ve. Marawh chu hei kan khual lawi te reuh hi a ria ang thil thel a, veng mawng pakam lak thiam pu luta phei chuan han mit bih ve ta se zawng a kum a khua a kaw lamin a zut cher hrep i an tak hi maw a tih tur khawp a thau thain a bawh loh ve tak mai a ni miau mai a. Kan heti takah hi chuan a tute mah hian buan ta lo ilangin tha te tein a chhun lam mang bawh tlang rak khawp a tuin i mut tir ang u tih hi ka rawp ni teh se, a ti ta a. Chu veleh tlangval zahnih chuang mah te chu Zawlbuk chhuat per meuh chuan an nui khek nasa ta mai a. Hetia val upa Zatawian a naupanna avanga a buan tlak mang loh chei riau avang hian an khaw tlangval rual te hi an nuih a za em em mai a. Hetih lai hian Darkule erawhin a mit la chattu mi pahnihte chu Zawlbuk mei thim lam atangin a lo melh leh zauh thin a. Heng mi pahnihte hi an hmel reng rengah an thinlung lamah zahngaihna leh nun tluang takin hmun a chang lua lo tih hi a hmu reng mai. Darkula melh leh zauh thin pakhat zawk chu Zawlbuk tapkawmah a thu hang muk mai a. He pa hi a len mai piah lamah a pian tuar luah te. A fuke tawr chhah tup mai te leh a awm hmul dur mai te chuan a mizia tur a hril hle a. A hmai tlang lah a chhah tup mai a, a chal bawr lah thui tak a kawlh chhoh mai bakah zawng chal hmai tai hi a ang ber e tih bak hi sawi dan tur a vang hle a. A hmui buruh lian tak chawih zet a, a ha lian tak tak mai. Fangramu a tiat mai awm e tih tur khawpa lian intung sen thut mai te chu a rap awm letling hle a. A mit bial val ku lah chu a sen rum mai a. He pa bakah hian Zawlbuk bang chak nghenga thuthluang duai reng tlangval pakhat, a kum lamah pawh a chal fi ralh tawh awm e, tih tur khawpa naupang chhe lo tak tih lang sa tlat tawh hian Darkula mit hi a la leh chat a. He pa phei hi chu a hmel chhiatna ngawt pawh hian a rilru tur a hril sa tlat a. He pa hi a khabe ding lam atangin a mit veilam tan tlang chho ruak khawpin a ser chho ruak a. A ser tlangna lam a mit hi var pup khawpin a pual ru mai bawk a. Ani pawh hi pakhat zawk ang tho hian a hmui buruh a lian tih piah lam hi a ni hawt mai a, a ha lian tak tak. A hmui pawh chip thei lo khawp a rawn kuh thla thuau mai hian a chung maia amah a lan rual rual a, mit la ber lo thei lo khawp a lian, a hnar bawng mum tup mai chu a chawih chho hle a. A mitkhur lah chu thim ruih khawpin a thuk phai duk mai a. A biangki hriam zum tak mai. A mitmen a ti hnawk fo awm e, tih tur khawpa hriam hruk lah chu a tle hlurh mai a. He mi piah lamah heng mi pahnihte hi an hnam Lusei pa a zungah an lian ber mai awm e, tih turin an lianin Lusei thisenin a hrin ni awm lo takin an hang muk mai a. An chezialah an inang em em mai a. Hei tak mai hian rawlthar fing zet Darkula ngaihtuahna hi a ti fim kak tawh a. Darkule hian he mite pahnih hi thisenah pawh an inzawm ngei ang tih lah a hmu thiam chat mai a. Tlangval zawng zawng te an nuih dur dur lai te hian he mite pahnih hi chu thenkhat pawh then lovin an ha kuh zet leh lian zet mai, intung thuh mai lang chung chuan an nui chuang reng reng lo va. Mahse Darkule hian a en ding rei duh hauh lo va, heti chung hian heng mi pahnih te hi an kum lamah lah an naupang lo hle tih te hi a hmu tel vek tawh bawk a. Chu mai bakah a hmuh duh tak hliam hnu hma kha tapchala thu tung deuh ut zawk hian a pu ngei a. Hetah meuh hi zawng rual thar rum ra zet Darkule hian eng dang a ngaihtuah tawh teh chiam lo a ni. Bawktlang khawval upa Zatawia'n a sawi ang takin Darkule chu a naupanna leh che ria thal mai a nihna avang te chuan buan enah pawh an en lo tak tak nge ni? An awmphung an thlak duh hlek lo mai a. Valupa Zatawia hian Darkula chu naupang chhe chei taka a chei riau avangin an khaw tlangval te lah chuan an piai lo chauh ta mai a. A thente lah Zawlbuk luhka lamah an nula rim te nena an inawn dan vel inhrilhin an thiante nen an thu fal hlawm a. Heti lai hian Darkula pawh Zawlbuk bang tlang lam nghengin a thu ran reng a. A bulah Valupa Zatawia pawh a thu thim deuh muk reng a. Valupa Zatawia chuan Darkula chu a be leh sup thin a. Heti anni pahnih an ti ti lai hian Darkula mi en bik te pahnih pawh Zawlbuk tapchalah chuan an thu dum hang run mai a. Anni pahnih hi zawi supin an inbe leh sup sup thin a. Anni zenel awm fahran loh tak hi tlangval dangte lah hian an hre chiang bawk nge ni? Anni pahnih inkawm chu tute mah chuan an fin emaw an va be buai lo hle a. An phun kara an awrawl rawn lang zawi leh sup thin lah chu a thum ṭeng ngun mai a. An aw danglam leh a la hre ngai lo tan chuan rap awm hial khawpa danglam hi Darkule beng hian a chhinchhiah chiang hle tawh a. Mahse a khawsak dan hi fimkhur luat awm lo khawpa ven a ngaih avangin a inthunun ngat ngat mai a. Valupa Zatawi lah chuan anni pahnih chu a melh leh zuk thin a, Valupa meuh hi zawngin he mite pahnih hi a kawm thin ngei ang tih hi Darkula tan hmuh hmaih chi a ni hauh thung lo. Darkula chuan chu mite pahnih chu a en chiang hle tawh a, an kum lamah lah anni pahnih hi Val upa lam tawh leh ruh pawh chang fung tawh rual an ni ngei e tih hi a hre khiau tawh a. An tihrawl te lah chu a phir fuat mai a, sawi tawngin an vun lah chu a chhah hmel mang e tih tur khawpin an hang mawk muk mai a. An hmel te lah sawi lova leng khawp a chhe pui mai an ni a, an ngen dan nghet nghut te hian pawisak teh chiam zawng an nei chiam lo tih hi tu tan mah hmuh hmaih chi rual a ni lo. Darkula chuan chu mite pahnih chu melh kanin Valupa Zatawia chu a han thlek leh ha a, Ka kai duhna khua hi zawng ka tan hian bawhmin derna tur khawp a hriat loh khua a ni e. Ka nu nuṭa ka pu chuan sepui ka lo kaihhaw tir dawn che nia, helam lamah rawn kai rawh khai tiin khualpang zin a rawn chah a. Chung mite chuan ka pu chu an hriat sa a nih avangin an thu rawn chah hi ka dawng fiah teh kel e a han ti sap a. Valupa Zatawia chuan Darkula thil sawi chu a beng verh nghal zar mai a. Sepui meuhpui chhuah thei khawp pu a neih avang te chuan Darkula chu a ti tha zual hle a. Chutih rual chuan he rawl thar Zahranga inti hi ngaihven zui tlat pawh a tum hle a. Valupa Zatawia hian an hriat ngai loh mi vak raw lai mai mai a ni Zahranga sepui hi a ta tur niin a hre riau mai a. Heti lai hian Val upa Zatawia ngaihtuahna hi Darkula lah hian a man nghal chat bawk a. Zatawia mizia hian Darkula hian chhawr theih dan tur a lo ngaihtuah lawk diam tawh avangin a thluak chak lutuk tak hian a awh zawng chawchah dan tur hi a lo ngaihtuah chhuah hman tir vek reng a. Hei tak hi hmanrua a hmang ta chat reng a, heti a pu in sepui a lo kaihhaw tir mai dawn anga a han insawi lai hian Val upa Zatawia hmel leh chezia hi a mitsir hneh hle a. Mahse Darkula nge nge zawh a inthunun hneh em em mai a, Valupa Zatawia awm dan hi a chik hle tih hi tu tan mah hmuh ve hman rual a ni lo a ni. Zatawia chuan Darkula chu hnai zetah a han mil leh kur a, hetih lai hian tlangval tam zawk te chu an mu hnar tan der tawh a. Chu an hun reh lam tawh tak chu Valupa Zatawia lah chuan a chuh thiam hle a, Darkula te ang rawl thar lawm zawng tur lah a hre bawk nen, kan khua zet hi zawng nula hmai tlang rual fe fe an kuh tel tul alawm maw? I elh tawk rual tur tleirawl te lah an tei suau suau a ni ta ber a, naktuk lam zawng han cham leh ta hlek la e Nava, tualmi ang maiin mitin te nel i hlawh anga i tum tawk an kat nuk mai awm asin. Titen Darkula chu a han chhaih kual rauh thin a. He a sawmna hi Darkula ruahmanna ti hlawhtlingtu a ni zui leh chat a. Darkula hian a mizia a hriat sa khiau tawh avangin he mihring rilru tha lo tak hian a sepui a awh avang hian an khua a tih tlang nel vel hi a tum dawn tih lah a hre reng tawh mai a. Hei tak hi Valupa hian a rawn sawi chhuak ta reng a, Valupa Zatawia hian a sepui chhuh theih dan zawng hian amah hi kalpuiah a sawm theih nan tiang hian an khuaah hian tih tlang nel hi a tum zui mai awm e, a ti rilru sa rauh rauh kha a ni reng a. Darkula chuan Valupa Zatawia chu a han melh leh zauh va, chutah nuih deuh sak pahin a han khap fak fak a, I mi kam thawt meuh zawng, mipa ve tan na fam zawng hnar mai a har dawn mang e ka ti. Marawh chu kal lai ka nih hi i hria a, keimah maiin ka kal ta bawk si hian let leh thuai hi min chak tir et et a nih ber hi maw? a han ti leh sap a. Chu veleh Val upa Zatawia chu a rawn then leh thu a, Ka kam thawt tawh che kha maw Nava? Hei kan khu ang riang ruangah hi zawng i tlang nel hma dawn ka tih kha maw? Naktuk i han cham anga a tuk leh lamah zawng tlangval ho te lah i thian tha an ni vek tawh awm e a han ti leh sup a. Chuti an ti ti lai chuan a mi en bik pahnih te lah chu an la insiam rem sut sut reng a, heti an ni pahnih an meng kur reng mai hi an dan pangngai nge ni? Zawlbuk kai ṭena la ti ti te lah an rawn mut deuh vek tawh laiin an ni pahnih hi zawngin a hmin mai tur nghak ni awm hrimin an la tawlh ṭha leh sut sut ṭhin a. Valupa Zatawia lah chuan anni pahnih chu a ngaihmawh hmel loh hle a, heti rual hian a tum tak hi a hlen hma chuan he rawl thar Zahranga hi mutsan mai lah a tum tawh der lo a ni. Darkula chuan Valupa Zatawia la ham chin eih lo mai chu a thleh zauh zauh thin a, a tawpah meuh zawng tang anga lang si chuan khua chu a cham chilh dawn thu a sawi ve ta a. Hetah meuh hi zawng val upa Zatawia lawm chu a kik nghal hui mai a. Heti a kik lai lai hian an khaw nuthlawi hmai tlang rual deuh deuh te hming te chu a han lam leh sup sup thin a. Chutia hming hrang hrang a lam pah chuan thlawi mawng mum deuh te meuh hi zawng khawila kawm kar tualpuk karah te hian luhpui thuai mai ilangin chutianga kan pawh luih chinah meuh zawng a ṭan pe nana ah hian an ṭang zawlel thin ngai a nia. Mipa te chu le. Khawtinah hian chi hloh keu hi nei ta thluah mai ilangin kan chi kan hloh darh pauh leh khawchhungah mite hloh kan ni duh ngai e ti tein a thlemna te chu a han vaw puk kual zui leh a. Heti a sawm thluk takah hi chuan mutzai a han rel zui vut a, a duh ang takin he rawlthar rilru hi a suk sak tawh a, a hriat avangin Valupa Zatawia hi a ngaih a tha veng veng ringawt tawh mai a ni. Valupa Zatawia muta chu a hnar nghal bur bur mai a, Darkule erawhin Zawlbuk tap chala la tawlh sur sur reng, a bih uluk ruk zet pahnihte chu a ngaichang khiau reng a. He mi zan hian Darkuli hian mite pahnih chanchin hi Valupa Zatawia hnenah hian a zawt duh hauh lova, a tum khatnaah hian engtin nge an awna thang a valh tak anga, engtin nge a hriat duh hi a chian tak ang tih chiah hi a ngaihtuahna awm a ni rih a. Hei vang hian Valupa Zatawia pawh hian a ringhlel chhe te eih lova, an khaw pasal tha rum ra tih piah lam Suakbunga leh Lairawka te unau hi he rawl thar hian a ngaihtuah lo tih te, Heng an khaw pasal tha te lah hian he nau hi el enah pawh an el dawn lo tih te hi a hmu chiangin a inhre riau va. Hei vang hian a mimal rilru kha fuk mai avang chuan Zahranga sepui ngei kha chhuh dan ngawt a zawng ruai a ni ber a. Hetah chiah hian Darkula Zahranga tia insawi hi a tan zawng thlem thluk a, a kal duhna khuaah pawh hian hruai thlenna chhum zui bak hi Val Upa Zatawi hian thil dang engmah ngaihtuah a nei tawh lo a ni. Darkula Muzuita chuan a mi duh pahnihte mut hma chu chhiah a tum bik lo hle a, anni pahnih lah hian eng thu nge ni an sawi ni tih turin an phun leh sup sup thin a. Suakbunga leh Lairawka te hi unau mai ni lovin phir an ni a, anni phir unau hi an zik chhuahna chi tak phei chu pawi hnamte zinga hnam huaisen berte zinga mi thlanrawn hnam an ni a. Lalngurlinga khua bawk tlangah hian an nu Lusei hnam chhuak hovin an pem a, heti an pem hma lawk hian an pa ber hi a boral a. Bawk tlang khua an pem lai hian rawlthar sakhat pui mai an ni tawh a, rei lovah tiang hian bawk tlang khaw pasal tha rum ra ber an ni chho ta reng a. An ni unau hian ral mai ni lo, tual hial an that tawh a. Bawktlang khaw pasal tha kap tuala chu a thih dan hriat si lovin an khaw hmar lawi kham hnuaiah ruh sawp nuaiin a ram vak a lo tlu hlum reng mai a. An khaw pasal tha hi tu thah nge tih erawh tumah hian an hre lova, an Lalpa Ngurlinga erawhin an ni unau kut tura thi a ni tih hi a hre ru khiau va. Mahse Lalngurlinga hian Suakbunga te unau hi a pasal tha dangte aiin a khawvengtu atan hian a ring zawk tlat mai a. A nihna takah chuan anni unau hi an la rum ra hle dawn tih lah a hmu khiau va. Anni unau hian a pasal tha dangte ai hian a khualah an ti thang ropui dawn tih te hi a hre sa tlat tawh bawk a. An hnam lusei lal dang zawng te duhthusam hi anni unauah hian a kimin a hria a. Sawi fo tawngin pasal tha nei rum ra khu apiang an hlauhawm ting zel reng a. Heng avang te hian Lalngurlinga hian anni unau nunrawnna te hi thubuai hla buaiah a chantir duh ta lova, anni unau lahin an Lalpa hian a voh tlat tih hi an man thiam thuai a. Heta chinah ngat phei hi chuan anni unau hian an chak zia tih lan mai te an ching chho ta thuai a. An tum ang nge hian thapui an lo nei rum bawk nen, an thawh fuh tuk deuh phei chuan sel rual tla tur chhuak dum dum te zinga a pachal rawn kal ve te hi an unau chuan an elh thlu tual zel mai a. Hetah meuh phei hi chuan a khaw hmeithai Pi Mankungi fate hi an Lalpa Ngurlinga hian zupui inho ni khuaah te a lam tel ta ziah mai a. Ani Pi Mankungi lah inbawk tlang pathlawi a neih zui tak avangin anni unau phenah hian an nupa bil fate hi an rawn inlek zui leh ta hle a. An heti takah hi chuan anni unau hian helai an pem luh hnua an nu ber leh a pasal pahnihna fate hi an fuih phur thiam hle a. An sualna phenah hian sala an lak theih em em tho avangin Suakbunga te unau za hian an khua bawk tlang hi an chawi lar ta hle reng a. An nufa bil pahnih tuna rawl thar kai tir te lahin an ute hi an entawn hle a, heti an indo khauh kual vel vekah hi chuan pasal tha dang te pawh an ngai thei lo telh telh a. He rilru dik lo zet an put atang hian a tum hnih nan an khua bawk tlang pasal tha lo ni sa, Ralu pawh khai tawh ngat pakhat chu an unau li hian an phil bo leh a, he mi hnu lawk hian an la thah bang pakhat chu a khuangcher bo leh ta hmiah bawk a. Heti hian anni unau thum hian an khua bawk tlang khaw pasal tha nihna hi an hauh ta vek a, an valupa Zatoela an mi zemil a lo ni leh chiah a. Heti hian anni panga hi an lalpa Ngurlinga hona hnuaiah an khaw pasal tha dai do leh an khaw thununtu an ni ta mup mai a ni. A tuk zing thim ṭin tirah Darkula tho nalh chuan a mi hriat chian duh unau mutna lam chu a han thlek zauh va. Zan lamah khan anni unau hi thingchang varah an mut ve chauh avangin ani pawh a mu ve chauh kha a nia. Heti a han harh hlawl lai hian anni unau erawh an lo la mutui nasa mai a, an hnar thawm ngawt pawh chu sechal hnar tum ri ang mai niin a hria a. Mahse Darkula meuh hi zawngin anni unau hi a huphurh chu sawi loh, a hnuchhui tawpna hi anni unau hi lo ni ngei se, han mal beih ngat ila tih hi a ngaihtuahna luahtu ber a ni a. Heti rual hian an val upa pawh hi a lu han laksak mai hi Darkula hian a chak et et mai a. Mahse a hun a la thleng lova, heti chung hian a hriat duh hriat nana a thangvalh hian a duh dan lam tum ngei chu a tinzawn hret hret tawh tih hi a hmu ru khiau tawh bawk a. A tah tawla chet lak erawh a ngai dawn tih hi a hre khiau reng a, hei vang hian he khuaah zet hi zawng Darkula hi a che hle dawnin a lang riau tawh a ni. Ni zung pawh a la lan mang loh laiin a thlen in lam a pan chat a, hetia Zawlbuk a liam chan dawn lai hian Zawlbuk lam a hawi let leh ta zauh kher chuan thil mak deuh mai a han hmu ta thut mai a. Hetia a hawi let hian a thawh laia sechal hnar tum ang maia hnar hmawr dur dur reng a mi chhinchhiah bik pakhat zawk kha Zawlbuk kawngka chung lam tawng deuh thaw chuan a lo ding peu ul mai a. A kut lehlam lehlam chuan Zawlbuk kawngka biang tawn tawn cho kut chu a hlam peng mai bawk a. A hnungah lah chuan pakhat zawk pawh kha a rawn dak hang muk mai a, heng mi mak danglam leh hlauhawm tak tak te hian amah ngei chu an rawn thlir vung vung mai a. Mahse Darkula hian anni unau hi en let lo ang hmiahin a inher nghat a, hetia inngaihtuah lo ang taka a awm lai hian chu mite pahniha ngawt chuan a ngaihtuahna zawng zawng te chu a sawr bing tlat thung a. Mahse a kal ngaia kalin a thlen in lam ngawt chu a pan zel a, rei lovah a thlen in pawh chu a thleng thla ta a. Hetia in a han thlen lai hian a thlen in nu pi vele te nufa pawh an lo tho tawh a, kap chemi chuan zing tui chu a tum tih hriat zetin tui um a dap khawm chak chak a. Darkula lut hlawl chu Pi Veli chuan a lo be nghal siam siam a, a hma ni lamah a kal hah dawn nen a rawn tho chhuak hma viau mai chu a ngaih lam lam a lo tha mang lo tih a hriat hle a. Mahse Darkula chuan inthlahrung deuh takin a lo be let ve thuai a, hetia a chhawn var pah hian inkhawval upa phung thlu zet hian cham rih se tiin min ui der ta riau va, A duh dan nia ka hriat danah zawng ka kai duhna khuah hial hian min kaipui a hreh loh hmel hial e, a han ti sap a. A thlen in nupi veli chuan Darkula chu a han thlek let ve thuai a, hetia an titi nghal bawrh bawrh lai hian a cham dawn hlauh chuan an lawmzia tur thu te sawiin kap chemi pawhin lawmthu te hrilh sap sap pahin tuichawia a liam lawk tur thu a lo hrilh ve bawk a. Darkula chuan tui um chu a chuh ve thuai a, anni nufa lahin a tui um chu dah turin an hrilhin hmeichhe awmna inchhungah mipa in tui chawi thu va awm suh. In lamah mipa te chu awm ula a mawi ngai a, chuti lo zawng khual theih i tah miten min puh lel dawn asin, tiin Pi Veli phei chuan a hau deuh bawrh bawrh a. Mahse Darkula inthlahrung chuan tui um chu a la kuah bet fan a, heti a tan tak tlatah hi chuan Kapchemi nen chuan tui chuh tur chuan an inzui liam ta a ni. Darkula leh Kapchemi te an let leh lai chuan khua pawh a var chiang tawh hle a, hetia khaw engin tlang tin a bawh en tak raiah hi zawng tualah te chuan naupang leh ran te chu an rawn tla chhuak sap sap tawh a. Anni pahnih tui chawi pawh chuan in an thleng a, an tui um te chu inchawiin an han insingsa fel ta zung zung a. Nula tih takah kap chemi pawhin buh hak sa a han rut chhuak zui thuai a, sumhmun lamah a inchawi luh hnuah Darkula pawh nu ber pi veli nen an inkawm tui ve leh hle tawh a. Darkula hi zawng a kum in la chal delh lo hle mahse engkim hi a hre ril a ni ber a. A mizia leh ngaihtuahna te, mihring insiam rem zung zung thei mi a nihna te hian tiang hian tute pawh a tul dan a zira kawm mai theihna hi a nei khiau reng a. He mi zinga a thlen innu Pi Veli nena an titi pawh hi a rul tawk si, a titi ko tlanga dak pha tawk vela tawng tawk a hre leh hle a. Hetih lai hian Pi Veli lahin a cham hlek tur chu lawmthu a hrilh nawn leh mawlh mawlh a. Amah avanga an chhungkaw buhbal a him tur mawlh hi a lawmzia te a sawi leh siam siam reng a. Heti a cham dawn takah hi chuan Darkula la in lo lamah he mini hi chuan lo lam a zuk thli thlai sak tur thu te, an ni nufa chu a cham chhung na nana zawngin lo lama luh a ngaih loh thu te a sawi thuai thuai a. Heti an lawmna tur a siam thiam em em mai te hian a thlen in nu Pi Veli te nufa hi a ti lawm sa tlat reng a. He mi phenah hian Darkule erawhin an lo lama chet pah a, a ral rel valh te hi suih a tum khiau vang a ni thung a. Chutih rualin an mittlung zo taka engkim hi tihsak a tum ve ran bawk a, amah a lo lama a kal fo zawngin a tan chetna hun lah a nei dawn tlat a ni. Darkula chuan nu ber pi Veli rawngbâwl bai tui thlau hauh hauh reng chu a thlêk zauh zauh ṭhin a. Hetih lai hian naupang ho te pawh an rawn tho chhuak phak phak tawh a. Pa ber pu chhawn laia pawh a rawn tho chhar chhar a. Ani hi a ke lam sil awng avang hian inchhungah pawh tiang pahniha inhawlh khalh rak rak chungin a tei kual nitin a ni deuh mai a. Ani rawn tho chhuak chu Darkula lahin a lo be hmasa ve var a, hetia a thlen in te chhungkua a tih lawm hi a ngai hmasa reng a. Thlen in pa a inphih fai vel lai chuan Darkula pawh lei ka pui sangah a va dak voh voh a. Hetia a dah voh voh lai hian kawmthlang dai tam lamah chuan mi pahnih hi khawchhung panin an rawn inzui lut chat chat a. Anni pahnih rawn kal mek chuan Darkula mit chu an la ta riau mai a. Tun ang hun zing ni chhuah tirh vel chauhah anni pahnihin khaw lam an rawn pan mai chu mak a ti ve deuh nge ni? Zing takah sachanga chhuak ni ta se a thawh hun awm velah khan ani chu an chhuak ngei awm e tih te chu a ngaihtuah rauh rauh reng a. Chu mai bakah ram vachal tak an ni ngei ang tih te pawh a ngaihtuah kai ta zel a. Hetia zing fir taka chhuak an nih avang hian Zawlbuka riak tlangval te chu an phawt mai tih pawh a hre sa khiau va. Zawlbuk atanga a chhuah lai hian paliana te pahnih bak kha an tho lo tih a hria a, kha vang khan heng mi pahnih te hi chu pa un lam tawh leh Zawlbuk riah pawh awl thak tawh khawpa kum lam pawh bih tlem lu an ni lovang tih te chu a rin dan a ni a. Mahse anni pahnih rawn hnai ta zel chu a han thlek chiang leh a, hetah chiah hian heng mi pahnih te hi tu dang ni lovin an khaw tlangval un lam tawh tak tak Khuanglenga leh Thangkawia te an lo ni ta tlat mai a. Chu ve leh rang zetin inchhung lamah a han tei lut thuai a, heng an khaw tlangval pahnih te hian he khua bawk tlangah hian enge an rawn tih dawn tih chu Darkula ngaihtuahna luahtu chu a ni ta chat mai. Darkula chuan Khuanglenga leh Thangkawia te pahnih khawsak zui dan chu a hre duh hle a, mahse anni pahnih hi a lo biak a, a lo pawh mai zawngin a tan hian thil pawi tak a thleng dawnin a hre tlat mai a. Inchhunga a han luh leh hnu pawh chuan pa ber pu lai nen chuan an inkawm leh nghal chat a. Mahse heta an ti ti lai hian Darkula ngaihtuahna ah hian an khaw tlangval Khuanglenga leh Thangkawia te mawlh hi a lut nghet hle tawh mai a. Hetia a ngaihtuah zawm tlat lai hian Darkula hian thil mak tak zawng a niin a hre riau tawh a. Chiang takin an khaw thar an kai hnu hian tute mahin he khua Bawktlang ngat phei hi chu a chanchin hi an sawi ngai loh bakah Bawktlang khaw mite nen hian an inlawi pawh ngai loh zia te. Anni Bawktlang khua chu sawi loh, an khua atanga chawhma kal pawh tling mang lova hnaia khawm ve Thingtian khua te nen takngial pawh an inlawi pawh loh zia lah a hre chiangtu a ni a. Mahse hei tunah tiang hian an khaw mite ngei mai, an khuaah pawh val ruh chang lam tawh tak te hi an rawn luh dan reng rengah an rawn tlang nel hle tih a hriat hle a. Hei vang hian Darkula hian thil mak pui pui inphum ru hi a awmin a hre zui leh ta a ni ber a. Hei ngei hian a mi rinhlelh paliana te lah kha a u chunga hriam lektu nia a rinna kha a sawhsawn tir lek lek a. Zawlbuk tap chala thu zawk lah khan hliam nei ngei mahse a fiahna a mamawh zui riau kha a ni a. Rei vak lovah a thlen in pa la ti ti sap sap reng chu dai lama luh lawk a duh thu a han hrilh a. Chutia a chhuak ta chuan Khuanglenga leh Thangkawi te khawchhung rawn kai chiah chu a bih thla zui ta chat mai. Darkula chuan dai tama tei thauh thauh pah chuan a mi enthlak duh pahnih te chu an thlen chin a bih thla zui par par a. Anni pahnih khuala leh kawi te lahin he khaw lal ngurlinga in lam chu ding takin an pan nal nal mai a. Rei lovah anni pahnih chuan lal in chu an kai thuai a. Lal ina an luh lai pawh hian an khual chet lo hle tih hi Darkula hian a va hmu thiam reng mai a. Chutah meuh zawng a ngaihtuahna chak fe mai chu a han sawr zim nghal ngat ngat a. Tute mahin an pawh ngai loh khua anni pahnihin an rawn lawi kher nachhan chu a hre duh ta tlat a. Hetih rual hian anni pahnih hi an let leh ngei ang tih lah a ngaihtuah rauh rauh reng a. Chuti a nih zawngin a thlen in ta lo lama amah a kal a tumna kha a hmang tangkai leh thei dawn ta a. Heta a tum dan chuan anni pahnih hi lo chana lo kawm a tum hle a. Mahse Bawktlang khawram chhungah a lo pawh a nih vaih zawngin anni pahnih hian an ringhlel dawn tih a hre pha reng mai a. Hei vang hian hma taka chua an khawram china luh hman chu a tul tih a hre ran a. Hei vang hian a thlen in lamah let lehin a va thlen rual chuan vau luh hma kha a thain ka hre riau a. Lo lama pit leh vaki hloh ka siam te kha zuk en hma a ngai dawnin ka hria tiin nu ber chu chaw ei hma a chhuah hma a duh thu inthlahrung deuh takin a hrilh ta a. A thlen in nu pi Veli chuan lawm takin a lo tui hnih nghal bawrh bawrh a, pa ber lah nui var chungin lawmthu sawina thu nen a lo bu ve tlauh tlauh bawk a. Darkulan a beisei ang ngei chuan hma takah tukthuan chu an han bar a, he mi hnu hian Darkula hian chak zet maiin khua hi a chhuahsan ta a ni. Darkul liam ta chuan Fere san hun velah an khua leh Bawktlang khua te inrinna lai luite kha a zuk thleng ta mai a. Heti a duhna hmun taka a luh hnu hian he luite piah si ah hian an khawram chhung khan kalna laiah a lut tlang ta nghal a. He lai a han thlen atanga chhun lai a kai dawnah chiah hian a mi duh pahnih, an khaw tlangval Khuanglenga leh Thangkawi te chu an rawn lang ta phat a. Chu ve leh Darkula chuan eng sa emaw ve ni awm takin khanah chuan a han kun kual tho tho va. Heti an rawn hmuh theihna lai tur ngeia a kun kual lai hian anni pahnih pawh chuan a sa veh lai ti tlansak hlau ni awm tak chuan thawm an rawn dim phei ve hle a. Mahse Darkula chu a han ding chhuak thuai a, chutah anni pahnih a han hmuh phat hnu chuan, E khai, he lam lamah kan intawh tak hlawl chu ni. Lo lam vengin inriak ve nge ni, keia meuh zawng hei, pahmei pa ang mai ka nihna hian lo lama riak lo thei lovin min siam ta a nih ber hi, a han ti zawi sap a. Anni pahnih chuan an kalna lam thup an tum hle tih hriat zeta chhangin, I ring dik teh ke le ka ti. Nimin lam bakchhe kai hun vel khan kan haw peih ta lo kha kan riak zui ta mai a, hei helai lui te mawng dam deuh chinah khuan kan sakhi kah hliam kan zuk um zui e kan tiat. Marawh chu a eng sa nge maw ni ta teh reng ni tih tur khawpin a zuang lim bo ta daih mai a, kan beidawngin zaupui lam lawi luh leh rih kan tum a nih hi maw tiin Khuanglenga chuan khivur chungin Thangkawi chu a han melh deuh zuk a. Mahse heta Thangkawi lam a hawi zuk hnua a rawn hawi let leh hian hmuh tha a hmu lua lo nge ni? A mitmu lianpui mai chu khuang tum tiatin a phawk ta hru mai a. An hma chhaka an khawrawl thar hlo awm zet mai Darkula lo ding kak tai mai hian dawt an hrilh chiang hle bawk nen an thisen ah hlauhna a siam sak nghal tlat mai a. Mahse Darkula ding ran mai chu palzam tum takin a han nui leh suk a, Heti a khik vur lai hian kal rawh khai. Zaupui lam chu i han kai ho dial tawh ang u, tiin Thangkawia chuan Darkula chu a lo biak tlawn ve mek a. Mahse Darkula hi a la ngawi ran mai a, a mitmeng hi a vual chhah tap tawh mai a. A mitmeng vual chhah tap tawh leh sen ram mai te hian a mi duhte ngaihtuahna zawng zawng hi a hre vek a ni awm e, tih hi a lantir titih thei hial mai a. Heti chung hian anni pahnih hian dam duamin Zaupui lama kalpuiah an han sawm leh a. Mahse heti an sawm mek lai hian Darkula rawn phei phei vuai mai chuan a palian zawk Thangkawia hrawk chu a vawm vir phawi pah zauh hmang chuan a rawn vai peh ta duai mai a. Chutah meuh zawng a chak a chak mang khengin Khuallenga chu a tlan chhuak nghal phut mai a. Mahse hetia khan zal laia ke artui mawngkhawng zawt zawt khawp a chaka a tlan lai hian ani aia tuan tha chung chuang Darkula rawn inher leh chiah kut atang chuan a vawm vir hriam zet ngei chu a rawn thlawk vung leh ta fua mai a. Chutah nu zawng a mal hnung vei lam tihrawl chhah laia Darkula hriam hlauhawm tak rawn bur vu avang chuan Khuanglenga chu a hlawm nawlh mai a. Heti a tluk hnu pawh hian kah hnuai awi pial thla vuta tawlh liam hman hram tum chuan rak ruai chungin mawng tawlhin a inham buai thla nasa hle a. Mahse Darkula chuan a rawn rek ang nghal chawp chawp a, A eng aiah nge ni dawt thukam min han thawt bawl mai chu ni? Bawktlang khuah khan nangni pahnih hi ka hmu ngei cheu a, in khawsa zia khan ka pawi in sawi tih hi hre rawh khai. Bawktlang lal in va lawi chilh chhan kha sawi vat mai rawh khai, tiin chang fak leh zawi zet siin a dawp ta nghal a. Kualleng a hlau ta lutuk chu a khur nasain a thlan tui te chu a tla bawrh bawrh mai a. Darkula khan an khawsak dan dawt bawl an hrilh lai a, a hmachhawn danah khan an thuruk hi man phain an hre nghal tlat kha a ni reng a. Heti a han dawp takah phei hi chuan Khuallenga hian a nunna chu zuah turin dil a tum nasa hle a. Mahse a hrawk bawk tak mai chu Darkula kut tawr tap leh mak khawpa chak chuan a reh pin sak tlat avang chuan engmah pawh a sawi hlei thei ta lo tawp mai a. Darkula vek chuan hnai zetah a chalsi deuh thaw chuan a rawn chhuk bih leh a, Hei hi hre rawh khai, ka nu leh ka pa te, ka u chhinga te thihna hian kan hnam lusei mite zinga zawnga kawlh berah min siam tawh a, ka heti takah hi zawng ka pawisawitu te hi zuah dek ka tum hauh hleinem. Ka thu zawh che hi i sawi ran mai loh zawngin i vun hi ka lip anga i ril hi ka khei ngei bawk ang, a ti leh ta chher chher mai a. Heti a han vo leh rual hian a reh pin tlatna kut pawh chu a han thlah dul a. Heti a thlah dul hret takah hi chuan Khuallenga chuan aw tham chhalin piarrukna suih valh tenawm zet te chu a sawi ta a ni. Khuallenga na ti khur dar dar reng chuan a thusawi lai chu a rawn sawi zawm leh a. Heta a thu rawn sawi kai te hian Darkula thinlung chu a hliam tak zet tawh a. Kan Lalngur Kuala leh Mualkil pahnihte nen hian inchhungkua hi kan veh reng cheu a ni ta ber a. Mahse kan pasaltha Hrangluta ber a thih tlaw takah kha zawng nang han ngam tur leh i u chhinga laka hriam lek ngam tur hi kan inhmu zo ta lo va. Kan chutih takah chuan Bawktlang khua kha kan Lalngur Kuala ngaihtuahna chuan a vak thleng ta thuai a. He a ngaihtuahna avang hian Bawktlangah hian thiankawi nen khan tum thum lai an kai ta a ni, a han ti sap a. Chu veleh Darkula chuan rum zet maia en lehin a han hruai leh nawk a, Bawktlang mi tute emaw chu ka u chunga hriam thawh tur chuan in ruai ta a maw? a han ti zawi leh sap a. Heti a rin dan, a chhui zui dan a ngaihtuah chunga thu a zawh nawn leh lai phei hi chuan Darkula hi sapui kawlh chu nep te ti turin a thinrim chu a kawlh tawp khawk tak meuh tawh a. Chutah meuh zawng khual lenga chuan a tana hriat nuam lo ber chu rawn sawiin i rin dan hi a dik e. Bawktlang khaw pasal tha unau pali te kha dar bu hlawhah kan thlem a, an ni unau kan thlemna lamah hian an lal ngurlinga pawh a rawn inrawlh ngei e, a ti ta nge nge a. Darkula thinrim ta lutuk chuan dinchhuah phat pahin a milu lak chem pai chu a han hmer ngat ngat mai a. He mi hnu lawk hian a tum khat nan rawlthar thisen lum em em mai Darkula hian a inthunun theihna a tlachham ve ta tlat mai le. A rana rang khenga a milu lak chem pai a han tuai chhoh thuak rual chuan a kutah ngei chuan a pa pasal tha chungbuanga milu lak chem chu hmuh hman loh khawpa rangin a rawn fu nghal chat a. Chutih rual rual chuan tlekual zuai khawpa rangin a han vai nghal fua mai bawk a. Chutah meuh zawng a mal hliam avanga thu sawp nuai mai khuallenga lu chu patling dung chen laia sangah a kang chho nawlh a. Khuallenga luin a taksa lam tlu nghal hnawk awm chung taka thisen per chuai khawpa a zuk den leh lai chuan Darkawla la thinrim lutuk leh a u chhinga a leinat lutuk chu a mittui a hnam sawk thei hial a. Darkawla hian Khuallenga hi a thu a awi a, a inpuan avang khan dama kaltir kha a ngaihtuah ve hman hial kha a ni a. Mahse sawi tak ang khan a tum khat nan a inthunun zo ta lo thut khan a that ta a ni ber a. He mihring hi a mirin zawng a lo nih ngai loh kumkhua avangin Darkula hi a inchhir zui lua duh ta lem lo va. Rei vak lo chu leia ṭhing ṭhin a runa chu a han rum leh kak kak a. Chu mi hnuah a mitthah te chu tuma hmuh loh tura dah ṭha turin a che zui leh ta thuai thuai a.